Thawnthu tha tak tak ziaka min hluitu leh group lama Pathian thu tha tak tak te min chhawp chhuah sak thintu Vincent Pachuau tlangval van Lalthlana kum 48 chuan tukin zing vawiin ni 26 thla riat sang hnih 26 a ni a, tukin zing dar riat leh minute 45. khan min boral san a, zanin hi lumen tur a ni a, ka aw a dam lo chung chungin chawlh kan tum a ni a mahse kan thawnthu min hluitu tunah pawh thawnthu kan chhiar mek Vincent Pachuau pual liau liauin ka aw chak lovin dam lo viau mahse la zanin chu kan ti chhuak hram dawn a ni. Ngaithlatuten kan theih ang tawkin kan sunna lantir nan comment lamah te pawh theitawp chhuah turin kan insawm a ni. Vincent Pachuau min kalsan mai hi a va hun lo em? Kan theihtawk hriat reng nan i hlimthla kan chuan tir e. Zofate thawnthu min hlui thintu kan thinlaiah i dai tawh ngai dawn lo. Kan va ui tak che em? Pasal tha hrang ruma bung sawmruk pasarihna ziaktu Vincent Pachuau Tlangnuam lal fapa te chu an inmelh nghal hrak hrak mai. A boruak hrim hrim chu dawi zep deuh tan chuan hmulthi ti ding sung sung thei a ni ve tlat a ni. Chhinga chuan lut thuk zel ila lungthiang kiangah riahhmun kan sual dawn nia a han ti a. Tlangnuam lal fapa te chu an inkal hnaih hlawm hle. An phur ang chu ni chiah lo niin a lang. An hawi her reng reng a thi hra mai. Mahse an zingah chuan Kaplawma chu a hawi her a dang teh chiam lo thung a. Ani hi chu pasal tha thisen kai kha ni ve tlat a. Huai leh thla tih vel hi chu a pa hian a hrilh fo tawh thin a. A taka tawnna erawh a la nei lo thung. An lut thuk zel a, boruak lah chu a vawt tulh tulh mai si. A vawh dan lah chu khawvawt pangngai a ni tlat lo. Lungthiang bul an thlen chuan buk an khawr nghal a, Chhinga chuan, Saia, ti rual loh hnial rual loh, thingin lo fawm mai dawn em ni? Hnuka te pahnih hian zanriah hmeh tur dap thung se la, a han ti a. Parlawma chuan, Engsa ngei nei chak, a chekin hawp duh em? Han ti velin a nui sum mai a. Kei hnuka nen chuan silai puiin an kal ta nghal a. Saingura te ho pawh chu thing fawm turin an kal ve nghal bawk a. Insem darin thing chu an fawm nghauh nghauh mai a. Bawngtuka kalna lamah chuan thing ro a lo vang deuh aniang. A kal thui zel a. A pu khawp a fawm ngah meuh chuan a thim chhulh tawh. A kir lehna lam tur a bo deuh leh nghal a, ngaw chhungah chuan khua thim hma si. Khaw hmuh thei lo a nih hma ngei a an buk thlen ngei tumin a kal sauh sauh a. A kal lama kalna kha ni lo tlat a hriain a hawi ruai ruai mai a. Chutih lai tak chuan a sir lamah eng emaw tlan zauh a hmu a. Vir vutin eng thil nge niang aw ti ru rauh rauh chung chuan an buk awmna lam nia a hriat lamah chuan a rin kal ta tawp a. Thui pawh la kal hman lo. A sir lamah chuan eng emaw hi a rawn tlan phe leh zauh a. Eng vaka ngai duh lovin a kal ngai chuan a kal zui hmiah hmiah mai. A vannei a siamin an buk chu a thleng ve ta hlawl a. A thiante chuan an lo ngaihtuah hle tawh hi a lo ni a, kei hnuka te chhuak pawh an lo kir daih tawh. Sakhi tuai kapin a che kan lo siam vel mek a ni. Zan a rei tial tial a, thawm a tam tulh tulh emaw tih mai tur a ni. Leng hawn ar a khuang vel ang tih turah chuan an buk thlang lamah chuan kuk raih thawm an hria. Pawrhlawma chu nui suk mai. A reh vang vang hnuah a hma aia hnai zawkah a rawn kuk leh ta. Saingura chuan eng thil nge ni ngai? Phawk deuh hra hian a rawn ti chhuak phawng mai a. Chhinga chuan Rammian nih chu infiampuiin duh chuan an kuk kha lo chhawn ve hmiah mai rawh u tiin a mu nui vur vur mai. An sir lamah chuan a rawn kuk leh a. Bawngtuka chuan infiampui a chak deuh ni tur a ni. Kuk ri a reh rual chuan a kuk ve ta mai. Chu veleh a hma aia hnai fe ah a rawn kuk leh a. A reh vang vang hnu chuan hmun hran hran ah an rawn kuk ta sup sup mai a. Bawngtuka chuan a hlau leh deuh si. A hawi kual ruai tawh. Kei hnuka te ho lah chu muhil ang maiin an reh hmak bawk si. Nakin deuhah chuan phun bul bul thawm a rawn awm leh ta. Tlang nuam val te chu a tumah muhil an awm lo. An puan a inlukhupin an meng kar hlawm a. Thawm a reh tak dukah chuan Bawngtuka chu a dak chhuak chak tlat a ni chek ang chu. A puan chu keu kauin buk luhna lam chu a va melh ta a. Pawnan hmeichhe eng thlar hnuaiah buk kawngka chuan naupang lukawlh lil lel rawn dak dek dek chu hmu ta. A tum loh deuhin a rak tuar leh nghal a. Pawrlawma chuan eng nge ni ta? Zanlaia patling i rak tak vak mai chu le a rawn ti a. Bawngtuka chuan aw khur deuh dur dur hian naupang a rawn dak a rawn ti tial ruai a. Pawrlawma chuan engah naupang mai mai te hlauh mu rawh u, hlo tur awm lo, a hlo ti mai si a. Saingura te ho chu an mut a chhuak tawh hlawl lo. An mu meng kar hlawm a, zan a rei duh dawn viau niin a lang. Zanlai vel a ni tawh awm e. Kei hnuka te ho chu tui taka muhilin an hnar sak sak mai a. Tlang nuam val te pawh thawm leh thil danglam engmah hmuh leh hriat an nei ta lo bawk a. Mut chhuakin a rawn zem ve tan ta. An muhil dawn tep tihah chuan Pawrhlawma a rawn tawng vai thut mai a. An phu chiang hlawm hle. An harh leh zo vek leh nghal. Chumi hnu lamah chuan Kaplawma tih loh chu an muhil tawh lo. Khua var har an ti em em mai a, an tho chhuak ngam bawk si lo. An mu thlan dup ringawt mai a ni. A thleng tawh dawn lo emaw an tih hnuah khawvar lam sava an rawn chiar ta nak nak mai. Bawngtuka chu a puan theh hlimin a tho chhuak nghal a, pawn lam chu a la thim deuh khup tho. A chhuak leh ngam chiah si lo. Thu chung chuan a puanin a inkhuh ta hlun ringawt a. A che vel chu chhinga te chuan an lo melh ru reng tawh. An nui a za ru viau mai. Leilung pawh rawn lang fiah zelin thil a hmuh thei tan ta. Kei hnuka chu rawn tho nalhin pawnah a chhuak nghal a. Bawngtuka chuan a zui chhuak rang hle. Pawn an chhuak a, buk tual vel an han bih chiang chu a rak leh tuar lo chauh a ni. Naupang hniak hi a lo awm chek chuk mai a. Saingura te rawn chhuak ve pawh chuan mak ti takin an bih kual ve nasa kher mai. Tukṭhuan tur te buatsaih nghalin Chhinga chuan, Vawiin chu tukṭhuan han bar zo ila, mahni duhna lam lamah kan vak darh mai dawn nia. He ngaw hi hmun inang deuh deuh a tam avangin in kalna chin hriat theihna tur kha hnutchhia zel ula, tumah tlai lutuk a kir lovah kan ti ang. Inzawn leh ngai a awm tum loh tur a han ti char char a, Bawngtuka chuan, Keimahni in maw kan vah darh ang? a lo ti hu mai a, a hlau deuh tih hai rual a ni lo. Pawrhlawma chuan, I hlau deuh a ni maw? Ka kiang ei kal dawn nia, a lo ti a. Chhinga bawk chuan, Ngawi teh u, thil ka lo ngaihtuah chiang lo va, khual mi an tel tih ka lo manghilh deuh a. Pali ve ve kan ni a, kan inkawp tawk chiah bawk a. A inkawp tur kha chu insiam fel mai ta ula tha ang. Ngaw chinchang hi a hre lo tan chuan tawng pawng vah ngawt chi a ni lo ve. A han ti leh a. Tukṭhuan an peih chuan an bar zui nghal a. An bar kham hnuah vaibel te han pak leh talh talh phawtin an vak dar dawn tan ta. Saingura chu chhinga kiangah kalin Pawrhlawma leh Bawngtuka an inkawp a, Domana leh Thansanga, Kaplawma leh Keihnuka an inkawp a, an duhna lam hawi theuhah an vak dar ta a ni. An vah dar dawnah chuan Saingura'n Kaplawma chu a han siai zauh a, Keihnuka pawhin a lo hmu ru ve reng tho. An buk mual vei lamah chuan kalin Keihnuka chuan Kaplawma chu hma hruai tirin an kal dun thauh thauh mai a, a tu mah mah chu an tawng lo. Thui tak an kal hnu chuan sazuk euh thawm an hre ta. Kei hnu ka chuan, Ti rawh le, i han veng hmiang, a han ti a. Chhak lam panin an kal zui ta a. An chhak tlang pawng an han chuang chhuak chu an piah deuh lawk a sazuk la chal lutuk lo. Hnim pet lai chu an hmu ta phut mai. Kei hnuka chuan kap rawh le a han ti sap a. Maka ti deuh nge ni? Kap lawma chuan a melh deuh hau mai a. Kap mai mai rawh. Min rawn hmuh chuan a tlan daih dawn a nia. Lo ti lehin Kap Lawma pawhin a silai a lek chhuak ta a. Uluk taka tin vang vangin a silai chu puak thuai a, sazuk chu a zuang zawk a, thlang lamah a lim thla nghal puat mai. Kap Lawma chuan, Khai aw, ka tumna takah ka fuh lo a ni maw? Tiin a silai chu a sawh leh sawk sawk a, sazuk liamna lamah chuan an liam ve ta nghal a. Thi a thlau hnem danah thui a kal theih an ring chiah lo. Kablawma chuan, Tikhan rawn chhui thla la, tlan khalh kan tum chin ang e. Tiin a kal chu a ni deuh der mai leh nghal. Kei hnuka chu a nui suk a, bu leh nghutin sazuk thi far chu a chhui zui ta a ni. Kablawma khawsazia chu mak a ti deuh viau na a, a ngaihtuah zui lem lo. Kablawma chu tlan thla pur purin Thui taka tlan thlak hnu chuan a han hawi phei a. Pia deuh taka sazuk bawk chu a hmu a. A bih vang vang hnu chuan a la thi lo tih hriain tlem a pan hnai a. Phen tur remchang tak a hmuh hnu chuan sazuk awmna lam chu a thlir ta ran mai a. A tum dan chuan kei hnuka a rawn hnaih hunah sazuk ka tum ni awm taka thal lo thlah hnan a tum a ni. Reilote ah kei hnu ka thawm pawh hre zui mai a, Sazuk pawh chuan a hre ve tih hriat tak hian a beng a tun a, a hawi hrak hrak mai. Chesawn turin a thain a tlin chiah tawh lo ni awm tak a ni. Kei hnu ka pawh chuan Sazuk chu hmu ve ta. Tlem a hel kual deuhin Kaplawma chu a lo ngaichang deuh a. A hawi kual chuan pia deuh hlek thing tlukar phen atanga amah rawn tin vang vangtu chu hmu ta. Rang taka person nghalin a ṭe ṭhat bawk. Chumi rual chuan silai a puak zui thuai a. Person rang viau mahse ngenmu chuan a kawng zawn velah a thawi thuak tho mai. Kaplawma chuan a fu emaw tiin, Khai aw, ka hliam pal tang che ka ti. Ka lo hmu hmasa lo che a ni, ti chul chungin a rawn chho hmawk hmawk a. Sazuk awmna a rawn thlen chuan kei hnu ka awmna lam a va hawi phei a. Hmuh tur reng reng a lo awm lo. A hawi kual vel ruai a, chhak lam a hawi leh chiah chu a hrawk chu thir vawt thlarin rawn tawkin I ti lui ngei ti palh a rawn ti thawp sat mai. Kaplawma chu phu zawk nghe nghe. Ka tih palh chiang lutuk. Silai kah hi ka thiam lo lutuk a. Sazuk lu taka kah tum kha ka nia. Ka ṭhelh hlauh alawm mawle. Tiin a pha nasa hle. Kei hnu ka chuan room nghat pah hian ka lam hawi a silai lek kha ka mit ngei a ka hmuh si kha le. A ti chang rat mai a, Kaplawma chuan ngawi teh lal fapa, i hre sual a nih chu. I awmna leh sazuk lu awmna kha a lo inzawn em a, nangmah ka tin che mawi tiin ni ngei ang. A lo ti ve tlat thung a. Kei hnu ka chuan awi lo viau mahse han tha nghal mai chu dikin a hre chiah lo a niang. Fimkhur tawng che. Ti hlukin a kawl hnam chu a dah thla ve ta a. Pawrhlawma te ve thung chu an inzui thui tawlh tawlh a, an tawng ring tulh tulh mai emaw tih tur hi a ni a. Pawrhlawma lah chuan an kalna ram ngaw a huai ho huai sar zia leh chhunah pawh zan lam ang maia chet thawh an chin thu te chu a sawi deuh reng mai a. Bawngtuka chuan a hlau ru viau na a, a ti lang duh bik tlat lo. Chutia titi mawlh mawlh chunga an kal lai chuan an chhak lam atangin sakhi rawn zuang thla thut mai chu Bawngtuka phu nasa lutuk chu thlang lamah a zuang thla dawr a, a zuan thlakna lah chu kang thai hmun a lo ni si. Rak thawt thawtin a rawn dawk chho leh rang hle. Pawrhlawma chuan nui kur kur chungin sakhi kha i um zui dawn emaw ka ti mai sin. Nang lah chu i ṭe ang thawt thawt a, eng chu i zuk hmu ni maw? a lo ti a. Bawngtuka chuan, Kang ṭhai hmun alawm ka zuan luh le. Kha sakhi reng reng pawh kha rawn zuan thlak thut reng reng. Min ti hlum ṭhelh alawm mawle. A lo ti ve bui bui a. Pawrhlawma chuan, Han thi tual mai la chu zual ko va kal ngei a ṭul awm sia. I thih chhan ka sawi ngei a ngai ve dawn sia. Sakhi zuang thut tur lovin pialral a pan ta nih hi. Ka han ti dul ve ruih mai dawn a ni, tiin a nui kur kur mai a. Bawngtuka pawh za lo zetin a lo then ve suk suk ringawt. An kal leh dawn tan chauh tih ah an chhak lam atang bawkin vawm mal hi a rawn chhuak leh ta ruau mai. Bawngtuka chuan, Khai le, a va lian ngai ve, tlan ang, tiin tlan mai a han tum a. Pawrlawma chuan, Engah tlan chu i tum nghal ngawt mai le? Rawn hnai deuh se kan lo kap let tawp ang e. Silai ka hmeh puah rualin thlang lamah i lo zuang thla leh nghal dawn nia, a han ti sup a. Silai a lek kawh zui zat a. Savawm pawh chuan a rawn hmuh rualin a rawn pan nghal a. Hlam thum vel chauhin an inhlat ang tih velah chuan silai a puak thuai a. Thlang lam chu a ri thla suau mai bawk. Savawm pawh chu awp rawpin a rawn tho chhuak leh thuai a. A hma aia chak a rawn tlan phei buang buangin Pawrlawm atan silai sawhna hman ni tawh hek lo. A chem a phawrh a, Savawmin a rawn bawh chiah chu sir lama persawn pahin a lo sat bur mai a. A ke hma ding lam chu a uai nghal hnawp mai. Mahse chu Savawm chuan eng vaka ngai lo ni tur a ni. A zuan sawnna lamah chuan a rawn inher ve nghal zat a. Pawrlawma pawina chet ran viau loh chuan van duai ve thei a ni tiin hriain Savawm sir lamah chuan a zuang sawn leh nghal a. A rem lai laia a sat zui zawt zawt bawk a. Savawm tan pawh chen ngaihna a awm bik lo. A hawina lam apiangah chem a dawng hian i ber awm e. Pawrlawma lah chuan nuam a ti viau ni tur a ni. A nui khek uar uar mai a. Bawngtuka pawh a zuan thlakna atanga rawn vak chhuakin Pawrlawma'n savawm a lo chhai vel chu a hmu ta. A phur ve ta thut nge ni? A chem a phawrh lawk a, a va sahpui ve ta a. Reilote an sat hlum ta der mai. An hah hman viau aniang, an thawkir pap pap mai a ni. Lo sul haw hun awm velah chuan an bukah an kim thap tawh. Midangte chuan salian vak an kap hlawm lo va, kei hnuka te sazuk ka sa chu thiar leh sap sapin a thenin pawrlawma te savawm tha sa chu an thiar thung a. Savawm thau hun tak a nih bakah a lian hrim hrim a, a sa pawh thahnem viau mai. Buk tualah chuan sa chu an rep far ta tluk tluk a, Saingura leh Kaplawma chu mitmeiin an inbe ta emaw tih tur hian An inmelh a, an mit ko an san dun ak ak mai. Anmahni lo chik ru tlat tu kei hnu ka chuan thil a chhui dawn thiam ta tlat. Kap Lawman a lama thal a thla kha tihpalh ni lovin an ruahman lawk a nih ngei a ring ta hmiah mai. Engtin emaw tak thungrulh ngei chu a tum ve hmiah mai a ni. Chumi zan an riak leh tur chu Saingura te pathum chuan an huphurh tawh hle mai a, an sawi lang ngam der lo. Kaplawma erawhin chuti chiamin a hlau lem lo va, midang pawh an riah ngam chuan engah nge ka ngam lo bik ang a ti ve tlat mai a ni. Zanriah an bar hma atang chuan thawm an hre tan leh der tawh a, zanrian bar kham An sarep vil pah a buk tuala an hmeichhe an thut hual te chu Saingura te pathum thla a ngam lo hle a niang. An hawi kual hruk hruk a, rihlek lam apiangah an hawi zuk zuk zel mai a ni. Zana rei tak deuhah chuan Chhinga chuan, Khaile, hei, kan saur pawh rep fip thawkhat ta e. Mut zai rel dawn ang aw. Naktuk lamah lam thui tak kal kan ngai dawn sia, a han ti a. An thut hmun an thawh san sang sang a, an hmeichhe chu tual hluain buk chhungah an luhsan ta a. An mu fel chauh tia kuk thawm bawk an hre leh ta. Chhinga chuan, Kan chhawn leh dawn em? Nui huk chung hian a rawn ti a, an nui hak hlawm a. An vak chau tlang deuh nge ni? Rei pawh meng lovin an muhil zui ta diak mai. Zanlaia pel awr awm e. An buk pia deuhah chuan ri dup dup thawm lo awmin chu chuan Saingura chu a ti harh zawk mai a. A harh hlawl chuan buk pawn lam a melh nghal vat a. An hmeichhe kiangah chuan tu emaw thu run chu a va hmu ta phut mai. A phu zawk nghe nghe. A melh reng lai chuan a taksa che hauh lovin a lu chauh chu a rawn inher a. Mitmeng lian keu kuau tak mai hian a rawn melh kur mai a. Ani pawh chuan hawisawnna chang hre lovin a melh ve reng ringawt. Chutah le. Chu thil chuan a insiam chhiat khum ta mai. A hlau lutuk chu a thi dang zui nghal. A harh leh meuh chuan khua lo var tawh. An lo bial tuau mai a, Bawngtuka chuan, I va mu nghet em em ve, sawi sawi pawh i harh thei hlek lo chu le. Lo tiin ani lah chuan hlauh hmel takin a melh kual ruai ringawt a. Rawn tho chhuakin, Helai hmunah hian ka riak tawh ngai lovang, a rawn ti chhuak phawng mai. Chhinga chuan, Engtizia nge ni ta ngai? A lo ti thuai a, Saingura chuan chhan pawh a chhang tha duh lo. Haw ang u, a ti nghut nghut ringawt mai a ni. Tukṭhuan an bar kham chuan an phur tur theuh phurin khaw lam chu an pan leh ta thliai thliai a. Thlade vawi khat vel liam ta ah khan Vahai kham hnuai lamah Hrangruma te hovin Mi panga an ram chhunga zuk tuai rawn kap ngawttu pahnih thatin pathum an haw tir a nih kha. Zan khat chu dar lak lal leh upa te zupui rui chu an titi laih laih a. Upa pakhat chuan, Lalpa, kei hun a la liam tam lo bawk nen. Kan Dokapa te thihna khan min la chhunna fo mai nia. A rawn ti chhuak phawng mai a. Lalzachhinga chuan, Ni e mawle. Kei pawh paidam har ka ti khawp mai. Ka farnu lah hian a tuar thiam hlei thei lo leh nghal a, lo ti ve in an sawi chho zel a. Lalzachhinga zupui rui chu a insawi thinrim chho tulh tulh a. Sehchilh deuh nak hian tlangau pa chu kovin, Dinga te thian ho va ko teh, a han ti a. Tlangau pa pawh pai chhuak zui khat khat a. Rei vak lovah Dinga te thian thum chu rawn lutin Lalzachhinga chuan, Dinga, in mawng kha han hung ula, ka tupa te nena in ram chhuah dan kha chiang zawkin han sawi leh teh u, a han ti a. Dinga chuan sawi sual hlau tak chung hian a sawi nghal par par a. A sawi zawh chuan upa pakhat chuan, Khawi khuang en inti i tih kha? Lo tiin Dinga chuan, Mawngkawn an inti nih kha, a lo ti thuai a. Lalzachhinga chuan, Aw le, kal leh tawh rawh u le, tiin an sawi zui leh ta bual bual mai a. An lalpa chu an cho phawk laklawh a, a tawng pawh a tlang sang lur lur tawh viau mai. Nakin deuhah phei chuan Mawngkawn mi tawh phawt lu la thei chu Senu pa emaw, Silai emaw an duh zawk zawk ka pe ang. A ti ta hial a. Upa ho chuan, A tha. Chutiang tur chu ni. Khaw lian tak ni mah se ar talh dan chi khat chauh a awm hleinem le. Tiin an lo fuih ve sauh sauh mai si. Lalzachhinga chuan tlangau pa chu Zawlbuka tlangval te hnenah a thusawi chu sawi chhawng turin a tir zui nghal a. Tlangau pa pawh phur takin a chhuak nghal a. Zawlbuka tlangval ten an lalpa thu chhuah an han hria chu an ngawi thap mai a. Lawmman tur a tha bawk nen. Mawngkawn mi te lu lak chu an tum ta fur mai a ni. Kei hnuka te pawh khua thleng tawhin zan a ni a, ngaihtuahna dang a nei ta deuh nge a ni. A u bulah chuan hmuh tur a awm ta tlat lo. Saingura chu a lawm hle mai. Lal in leikapuiah chuan an thu thap mai a. Saingura thiante chu hun tha pek an ngai tih hriain chhuan lam eng emaw siamin an kalsawn ta diak a. A thiante an kal hnu chuan Thangmawi lama han tawlh hnai hretin a hun tha nei chu a ren hle a niang. Pehhel kual pawh tum lo hian Mawi, ka khawsak danah hian engkim i man thiam vekin ka ring a. Ka lakai rilru put hmang min hrilh vel a ka lawm ngawt ang, a han ti a. Thangmawi chuan lo nuih sei pah hian a sai a. Kei chu hetiang lam hi ka hrethiam ve vak lo va. I lakah hian rilru put dan tur pawh ka hre lo va ni. A lo ti ve mai a, Saingura chuan, A ni leh min duh ve reng reng em? A han ti leh deuh tawl mai a. Thangmawi chuan, Ka duh leh duh lo lam che aiin Taitea khan a duh vak lo chein ka hria. Chuvangin i lakah hian ka rilru ka pe thei lo va ni. A ti tlang ta rawng a. Saingura chu han ngawi deuh datin, A ni maw? Mahse, i nu tapa-in min nei dawn a ni lo va. A neitu tur chu nang mai nia. I nu tapa tel lova thutlukna siam thei i ni alawm. A rawn ti leh hram a. Ni tho mahse Saia, min theihnghilh tum zawk mai rawh, a ti ta tlat mai. Saingura chu han thaw halhin, Mawi, ka duh em em che a, vawikhat tal han inngaihtuah tha leh teh. A han ti leh chiah chu. Thim zing atangin kei hnu ka chu rawn pen chhuak a. A rem lo a nih kha, nawr lui lo mai rawh. A thu hrimah Kaplawma nena ka laka inruahmanna kha hre lovin min ring em ni? Khatiang rilru pu chung khan ka u nei tum ngam a maw? A rawn ti ta leng leng mai. Saingura chu a phu deuh zawk nghe nghe. Insiam tha thuaiin Enge maw i sawi chu le, ka va hrethiam lo ve. A lo ti bah deuh nawk nawk a, kei hnu ka chu han nui hakin nuih zat thlak hian ti leh a u bula thut chu a rual nghal a. Thangmawi chuan, Taite, enge i thusawi awmzia chu? Eng ruahmanna nge i sawi? Lo tiin kei hnu ka chuan, Eng dang ni lo ve, hei, Tlangnuam Lalfapa leh a thianpa khan min tihhlum an tum nge hliam min pek an tum zawk ni? Chutiang tur chuan ruahman nan lo nei ru a, hmu hmasa lo phei la chu pial ral ka pan tawh hial ang chu, a ti hmiah mai a. Thangmawi chu sa ve ta phat mai. E e e, chutiang chuan maw Taitea lakah ruahman na in lo nei a? Ramchhuah insawm fo danah khan tum eng emaw in neih kha ka ring rilru reng a, ka ring sual hauh lo a nih chu. Ka hmuh phak lovah kal thuai ru. Khawchhunga hmuh tur in awm leh nih chuan in chak lo viau ang. A ti ta hmiah hmiah mai si. Saingura chuan, A ngawi teh. Chutiang eng thil mah awm lo, han ti ve bawk mah se, Thangmawiin a ngaithla tawh lo. Thlawk bo nghal rawh. Ka pa te hnena ka sawi hma hian an hriat vaih chuan in nasa lo viau ang. A ti leh hmak mai a. Chuta chhapah Pawrhlawman a rawn hre pha ve si. Chutiang ruahmanna chu in lo siam a maw? Lo ngawi tak ro. Keima'n kan thel thawt thawt mai teng chu. Tin lal inchhunga lut a, banglaia lu lak chem inthiat chu la in a rawn tlan chhuak leh nghal a. Engtin maw ruahmanna chu i siam a? I ka ngei hian i sawi chhuak tur a ni. Tin Saingura inthiar fihlim tum chu a man bet a, a hrawk a tinchilh ta hmiah mai. An thawm a lo na deuh nge ni? Inchhung lama awm te pawh an rawn chhuak a. Upa Vawmkaia chuan, Lawma, eng thil nge ni? Thinrim rawl in chhuah tak mai chu le, a rawn ti a. Pawrlawma chuan, Pa Vawm, he Lal fapa tlak tlai lo te hian nu ka thihna turin ruahmanna an lo siam vel a nih chu, a ti ta leng leng mai si. A rawl a ring bawk nen, inchhunga awm te chuan an hre vek lo thei ta lo. Lalkei hranga beng pawh verh zak mai. Tunge chu mi chu? Rawn hruai lut teh u. A ti ta mai reng a. Kei hnu ka chuan thil kal dan chu a duh dan a ni chiah lo. A pa te hriat tir a tum loh tehlul nen. A thianpa phung lung lutuk vangin hre lo tura a duh ten an hre zo ta si. Saingura thiante rawn kir leh pawh chu Pawrlawma chuan, Nangni pawh kha Inthiar fihlim tum reng reng suh. Tiin lal inchhungah chuan a nawr lut dawt dawt a. An thawm chu Valu pa denga vak vel chuan lo man fuhin a rawn kal ve nghal bawk a. An tum loh deuhin thubuai chin fel tur an nei dawn niin a lang ta tlat. Saingura te thian ho chu Lalkeihranga hma an ding thap mai a. Lalkeihranga chuan, Engtin maw ka fapa lakah chuan ruahmanna insiam a? Dam dap nel awm hauh si lo hian a han ti a. Saingura chuan, Lalpa, thil an hre sual mai mai a nih kha. Rawn tiin Lalkeihranga chuan, Eng chu nge an hriat sual chu? A lo ti nghal vat a. Saingura chuan, A, ih, hnu ka thihna tura ruahmanna siam anga an sawi kha mawle. Hlau hmel tak hian a han ti a. Upa Vawmkaia chuan, Chutianga hriat sual theih tur chuan eng thil nge in tih reng reng? a lo ti a. Saingura chuan chhan har a ti ta viau mai. Kaplawma chu han melh ngawt a, ani lah chuan chhuat lam a lo bih tlat bawk si. Pawrlawma chuan, Nuka hian engkim a sawi thei ang chu, a lo ti ve khauh a. A ni teh tak e tiin kei hnuka chu sawi turin an ti ve ta. Tul a ti chiah lo na a, An zawh tak miau si ah chuan sazuk an kah a, kap lawma khawsak dan leh mitmeia Saingura nen an inrawn nasat thin zia te sawiin a thu tlip nan min kah tum tih kha chu mi a ni leng tan lo chuan hai chi ni lova a chhuan lam sazuk lu leh ka awmna kha hlam chen vel zet kan kara tla ang chu. Sazuk kah tumin min rawn tin daih thu kha a awm lo. Che ka che ka, hmu hmasa lo phei la. Famkhua ka lawi lo pawhin hliampui chu ka tur ngei ang. Tichung pawhin hei min la thawi thuak tho a nih hi. Tiin a nak ngen mu in a thawi na sen thuak mai chu a han kawk zauh a. Upa ral che ka chuan. Chu! A va chiang si ve. A rawn ti chu Saingura te an khur deuh dar dar tawh. An ngawih thap lai chuan Pawrhlawma chuan, In ruahmanna chu sawi vek rawh u. A nih loh chuan ka ngaidam dawn hauh lo cheu a ni. In mal beiin tih pawhin ka cho vek cheu. In vai pawhin min bei rawn ula ka tawlh hlek lo vang. A rawn ti chek chek mai a. Lalkeihranga pawh chuan, Ni e, ruahman dan chu sawi vek rawh u. In kam thlah dana zirin in hma hun pawh kan rel ang, a rawn ti ve leh ta. Chutah zet chuan sawi lo ngam tawh hek lo. Bawngtuka chuan, Lalpa, Lalfapa hi tihlum kan tum miah lo. A u a ven reng avangin Saia nen hian hun fal an nei thei si lo va. Chuvangin dah bo dan kan ngaihtuah ta a. Ramchhuahpuiah sawm ila tihpalh ni awm takin khum bet ngei ngei tura hliam kan tum mai chauh a ni. A han ti chu Lalkei hranga ding zawk mai a. Ka fanu nei nana nu tapa hliam pekin tum a maw? A ven tlat a hnu, kiansan mai ta che u. Ka thinin va ti rim deuh ve. Ka chhawk hmawk zawk dawn cheu maw ni le? A ti ta khur khur mai. Kaplawma chuan, Lalpa, min ngaidam rawh. Kan thiam lo a ni. A thleng leh tawh lovang. I khua pawh hi kan chhuahsan nghal ang, a rawn ti a. Lalkeihranga chuan, Ngawi hmak rawh u. Tihsual hnua awlsam taka ngaihdam dil leh mai ching te hi ka mi huat zawng tak an nia. Inchung thu chu ka val upa leh pasal tha te kutah ka dah ang. Ti leh hmiahin a thut hmunah chuan muangchang a thuin a rawn hawi chhuak a. Val upa Denga han melhin, Denga, ripa lo va khung phawt teh u, a han ti a. Tlangau pa chu a pasal tha leh val upa te a kokhawm tir ta nghal bawk a. Kei hnuka chuan pawi a ti ang reng viau mai. Chutiang a lian a thu lak a tum loh vei nen a alh chhuak ta phut mai sia. Amah pawhin thil awmzia dik tak a sawi lo thei ta si lo. A lehlamah chuan zirtirna an dawng hlak tur chu pawi a ti lo viau ang lawi bawk a. Hmawngkawn val upa te leh pasal tha te kalkhawm chuan Tlangnuam lal fapa ten kei hnu ka laka ruahmanna tha lo tak siam a, a lam hawi a thal pawh an thlah hial avangin hrem lova chhuah chu dik an ti lova. Hremna chu pawr thanga duh danin an kalpui dawn ta a ni. A tuk khua lo var chuan zing firah tlangau pain a thei thei. Lalmuala kalkhawm tur tiin a au a. A au zawh hnu lawk atangin mipuite chuan Lalmual an rawn pan nghal a. Lalin a kohkhawm chhan an hre si lo. Hre lo leh hre lo chu an inzawt sup sup ringawt mai a ni. Lal in leikapuiah lal leh upa te rawn ding chhuakin Val upa leh pasal tha te pawh lal in kai chen bulah an ding thap mai bawk. Lal Keihranga chuan, Tukina kan inkohkhawm chhan sawi turin upa Vawmkaia sawm ang aw, a han ti a. Upa Vawmkaia chu rawn ding hma deuhin, Tlangnuam lal fapa ten an lal fapa kei hnu ka laka ruahmanna tha lo tak an siam thu leh thal hial pawn thlah thu te sawi a. A thu tih tawp nan, chutiang chu a nih avangin ruahmanna tha lo siamtute chu mipuite hmaah hrem kan duh vanga inkokhawm kan ni. A han ti chuan au nghal nuai nuai mai. Tlangval ho phei chuan an lakah ruahmanna kan lo siam ve nge, kan kutah min pe mai rawh u. An rawn ti lang lang hlawm a. Nuthlawi lam pawhin Kan lal fapa hmeltha leh fel laka rilru chhia putute chu dam tlak an ni lo. An rawn ti ve lar lar bawk. Pawrthanga chu tual laiah a rawn pen chhuakin, Khaile, tlangnuam val ruahmanna siam thiam te chu han hruai chhuak teh u, a han ti a. Rawl thar thaza rual te chu hruai chhuaktu nih an inchuh laih laih mai. Laltualah chuan Saingura leh a thiante chu an ding tlar ta thap mai le. Pawrthanga chuan, In puan ven kha vaihlo fun lang dawn dawnin chawi chho rawh u, a han ti a. Ti lo ngam hek lo. An chawi chho ve mai a, chutah, Bungbu rawh u le. A han ti leh chu an puan ven an lo chawi chhing tawh bawk nen, an huphurh ngang mai. Mipuite pawh an nui tan ta. An bungbu mai lo chu Aia hreu min duh zawk a ni maw? Khawi maw? Tul zum tha tak kha han la teh u. A ti leh ta. Chutah zet zawng eng nge tih a tum hre lo mah se, a hmanraw lam atang chuan thil nuam tak a ni dawn lo tih a chiang bawk a, an bungbu nghal sap sap mai. Pawrthanga chuan, Aw, kha ti thuah thuah mai tur kha a ni. In mawng lam kha mipui lamah hawi tir rawh u, a han ti leh a. An han hawi tir chu an nui hluah hluah mai a. Lo kuk rawi rawi tawk pawh an awm. Kut phah aia hlai deuh bawtah a tah tir thinga a cher khawng tlat chu han la a. Hnung lam atangin an vaihlo fun fuh tel ngei ngei tur chuan a hlap ta pawp pawp mai. A hlap zawh piang te chuan hma lamah boruak an dep zawk zawk mai a. Vawi nga theuh a hlap zawh hnu chuan tualah chuan a thut tluan tir leh ta a. Rawl thar tha nei deuh pali ko chhuakin an ngal rekah theuh a thut tir a. Hruipui tiangin an ke phah hnuaiah a han hlap sak leh tak tak mai zawng an ṭe tuar tuar mai a. Bawngṭuka phei chuan, Awi ka nu, a na lutuk, ka pa tai thlengin a na vel vek a nia, duhtawk teh, min va hlum tak ngial dawn, Pu Pawla sai ka la pumpelh thei lo va nia, a ti chul mai a ni. Vawi 30 theuh a hlap hnu chuan tualah chuan a tum tir leh auh auh phawt a. A duh tawk tawh mai dawn emaw an tih laiin a bul an tan dawn ek ek chauh a lo la ni leh nghal a. A han hrem tak tak mai chu Thakpui hnah a tah lo leh kang thai kungin a hlap thur. A chang leh se insikin a insik tir a, ar insual ten a insual tir bawk a. Chi hrang hranga a tih kual zawh meuh chuan an kaw chhung lama hliam leh na nei miah si lovin ding pei an awm lo. Tualah chuan an mu kawm reng ringawt mai a ni. A tuk khu a lo var chuan Hrangruma te unau leh Thanpawra te unau chuan Chhinga leh Thansanga bawk hruaiin Khanṭhuam lam an pan ta a. Karah zan an riah zak zak hnuah tlai lam nau rual chachhum hun velah Khanṭhuam khaw kawt chhuah chu an inchhir thleng a. Vaibel bank khat zuk chhung an chawlh hnuah khaw chhung lam panin an kal ta a. Lalin an han thleng chu khaw chhung parawn deuh deuh leh Upa ho an lo ther fur mai a, Hrangruma hmel an han hmu chu an ngawi tha mai a. Chu chuan an ngaih a ti tha chiah lo. Hmanhmawh takin inchhungah an pen lut a, khumpui chu ball pu hovin an lo bial thaih mai a. Hrangruma chuan han pan hnaiin, Ka pu, eng ei an le? A han ti chu Lalthangbuaia chuan hlim hmel pu lui tih hriat tak hian, Ekhai, ka makpa, i lo kal a ni maw? Hei ka tha tawh viau e. A lo ti ve ṭawk ṭawk a, a ṭha lo tih chu hai rual a ni si lo. Hrangruma chuan, I ṭha leh mai ang, ṭawng tam lo kha i tan a nuam zawk ang e. Hahdam deuh khan mu rawh. Pui pawh rawn hruai ka tum deuh na a, a puar lian deuh tawh a, kawng laka buai kan hlauh deuh avangin a lo kal ta lo va ni. Amah chuan rawn kal hi a chak khawp a, Han dam tha la remchangah i tupa te nen kan la rawn kal leh dawn nia. A han ti chu Lalthangbuaia pawhin hlim hmel tak hian, Ka tupa hmel chu ka hmu chak hle mai. Lo tiin a khuh zui ta bawrh bawrh a. Hrangruma pawhin a kalsawn san ta rih a. Thanpawrha pawh Pawrhlawma nen a pu zawn te in lamah kalin a han intimak pah em em khawp a. A che vel zung zung a, a mawng zang ta lutuk chu Pawrhlawma chuan, Khai aw, a va mak lawp lawp dawn ve aw, Pu Zawntein a thlen meuh chuan tirhkah mawng zang a ni hawt alawm le. U Tlawra leh U Thianga ka va hrilh dawn rua em? A ti rilru rauh rauh mai a ni. Khanṭhuamah chuan ninga lai an cham ta. Mak deuh maiin Hrangruma te lo lan chinah lal chu a tha chho ta viau mai a. Hrangruma'n sakhi chek leh a tuihang han hawp lah i har kawk kawk mai ang tiin sakhi kah tumin ram lam a pan a. Khanṭhuam pasal tha tuai tir Darthangan a zui ve bawk a. Chumi ni chuan sakhi chal tha tak pahnih kapin tlai lamah sakhi chek leh Sakhi sathar lam tuihang a han hawp a chin phei chu Lalthangbuaia a harh kawk kawk mai. Hrangruma ten ninga an cham chilh meuh chu upa ho zingah a thu chhuak ve leh peih tawh a ni. Upa ho leh khaw mipui hrim hrim mak ti a hlawh viau mai. Kha chen khum betin a hna a. A peih loh san mai dawn em ni aw an tih hial tum pawh zan li nga lai a ni ta awm e. Hrangruma ten rawn kal a hmuh theihna tha sawt sawt mai si a. Thenkhat phei chuan a makpa hian dawi a thiam a niang an tih phah hial reng a ni. Hetih lai hian kei hnu ka hmelma Ngurhema pawh raldan pasal tha uai thla lam tawh Dengri khuma hnuaiah nun chan a lo zir ve ngat ngat mai a. Tunah zet chuan amah pawh a inring tawk ve tawh hle mai. Mahse amah hrualtu pasaltha Khuma chuan rin ngam ni chiahin a la hre tlat lo va. Nitin hian thil hau tak deuh deuh tih tur a tuk reng mai a. Ngurhema pawhin a ning lek lek thin a ni. Chutia hrual tak taka an inhrual takah chuan a taksa ah pawh lo langin a hma a dul kiar lek lek pawh a thep zaih tawh. A ban leh dul velah te pawh tihrawl phiar rawn lan a tum ve tan deuh niin a lang bawk. A thiante pahnih hmuaka leh Chuanga pawhin an awt thei hle. Pasaltha khuma phalna in nun chan an han zir ve loh loh thin takna, tih tak takna thinlung nei ve lo ta chuan Ngurhema chu an khan lo thuai mai a. Chu chu Pasaltha khuma pawhin hmuh hmaih bik hek lo. A chawltir leh hmiah mai a ni. Thladet vawi hnih zet an inhrual ta. Pasaltha khuma duh thu pawh a sam tan viau a niang. Ngurhema che tla lai enin a bu leh nghat nghat thin. A thiam thil zawng zawng a hlan hi a ni tak meuh a. Tuna zirtir bak hi chu pasaltha nih angin pek chhuah tur a nei tawh bik chung lo. Ngurhema pawh a tir ngaihtuah chuan a thil thlir dan a dang hlak tawh a. Pasal tha thluak a nei ve tan emaw tih tur hi a ni awm e. Kei hnu ka nen an la intawng leh ngei ang a, a tu zawk tak ding chang ang maw? Tu hriat theih mah a ni ta lo. Hunin a la herh chhuahpui tur a ni ta. Hrangruma te pawh ni sawm lai khan thuama an cham hnu chuan an khaw lam an pan leh ta a. An khuan thleng tep tawh. Karah zan khat an riah leh chuan an thleng tawh mai ang tih velah chuan tlai lam a ni a, ni pawh suk chen aiin a sang hret chauh a ni. Lui kam rem laia an chawl chu tute emaw hriat ngai lo pasal tha panga hi rawn lang nawlhin anni ho chuan nui sangin an rawn be bawrh bawrh a. Anni pawhin tha takin an chhang ve zel a, an khua te an han inzawt tlang a, Mawngkawn khua an ni tih an hriat chuan an mitmeng a dik ta tlat lo. Pakhat chuan, Mawngkawn khua an nih chuan min hmachhawn ngei a ngai nei chu, a ti ta mai. Hrangruma chuan, Khai, pasal tha, chutiang tur a ni lo ve. Huatna che kan nei lo va nia. Dam dap hian a han ti a, chu pa chuan, Kei hi Khuanghlum pasal tha Rualkhuma ka ni a. Hmanah in pu ten kan khua runin ka pi leh pu te min thah sak a, ka pa pawh na takin an hliam bawk. Chumi avang chuan hmawngkawn mi tawh phawt chu ka hmelman ni. Pasal tha ka ni angin zahawm taka in thih theihna turin hun tha ka pe ang cheu. Ka hmain ding tur a ni. A ti ta tlat mai. Thanpawrha leh Hrangruma chuan an hlauh vang ni hauh lovin pumpelh hram an duh avangin kam thain an be lui hram hram a. Pasaltha Rualkhuma intilah chuan kawng dang hawi a tum bik tlat lo. Min hmachhawn duh loh pawhin kan that tho tho ang che u, a ti tlat mai si a. Hel dan kawnga awm tak ngang lovah chuan Hrangruma pawh ding chhuak ve ta. I ti tlat chuan a lo thlawn ngawt a lu hlo te chu kan duh bik hleinem. Theihtawp kan chhuah ve mai aniang chu, tiin a hriam a phawrh zui nghal a. An inchhan vel chhung zawng khan Pasaltha Rualkhuma thiante chuan kam khat mah an chhak chhuak ve lo. Chutiangin Keihnuka leh Pawrhlawma pawhin Pasaltha Rualkhuma leh Hrangruma pawh an inhmachhawn ta ran mai. Pasaltha Rualkhuma chuan, I duh hun hunah chet i la thei e aw, i theitawp chhuang che. I hma ding hi khuang hlum keite an tih thin ka nih hi. A han ti leh deuh ngawt a, Hrangruma chuan a nih leh aw tih leh a kawl hnam vai chhuah zawk chu a rual a. Thu hniam nghalin a chemkawm chu khup zawn velah a vai leh nghal puat a. Pasaltha Rualkhuma pawhin thiar fihlim hman lo deuh kher mai. Lo tawlh hnung dawr mahse a khup chu a phuai fak hman tho. Rum datin a chem chu a rawn vai ve nghal fua mai a, ani pawhin a fuh bik chuang lo. Hrangruma chuan hnaihchilh leh thutin vei lamah a awn zauh a, a ding lam chu a vai puat mai a. Pasaltha Rualkhuma meuh pawhin a rin loh dan deuha Hrangruma'n chet a thaw avang chuan a lo inveng hman tlat lo. A nak nem lai chu a thler hawk a, thisen a chhuak zaih zaih bawk. Thinrim tih hriat tak hian hliam nei lo ang maiin a rawn bawh leh nghal buan buan a, Hrangruma pawhin a lo melh kar mai a. A vei lama chem a rawn thlawk phei chiah chu lo kun zauhin a zak hnuaiah vir lut zawk a, inher pahin a chem kawm chu vai kual ve puat mai a. Pasalṭha Rualkhuma tukhum chu a kau hawk a, thisen a chhuak zui pur pur mai. Chet han la zui chi ni tawh hek lo. Mak tih hmel taka hawi kual ruai ruaiin a ṭhingṭhi hnawk a, a chem a thlauh rual chiah chuan a kawl hnam a vai chhuak pawp a. Pasalṭha Rualkhuma lu chu a tla thum nghal dup mai a ni. Aw le ka sawi tawh ang khan ka aw dam chiah lova ri lo lai pawh a lo awm zeuh zeuh mai thei. Zanin chu chawlh ka tum a nia mahse story min chhawptu Vincent Pachuau thlah nan leh a hriat reng nan a ruang zana han tih loh kha ka hreh deuh hlek a. Kan rawn ti leh hram hram a, ngaithlatuten min lo hrethiam hram hram dawn nia.